Lalpa hun tha tak min pek avangin kan lawm a, i hming chu fakin awm rawh se. Lalpa mihring te ropui leh chawmawina khum tur kan ni lo va, ropui leh chawmui chu Lalpa nang a nei tur a ni tih kan hria a, kan hlan chia. Lalpa ka mawina leh Lalpa i mawina tur lo ni zawk rawh se. Lalpa nang chu ropui ber la, Pathian chu chawimawi a, kan dam chhungin chhiar thiam hun leh ni kan hman zel theih na leh i thu kan chhiar tur kan sawi tur te, YouTube lam lo thlirtu leh lo ngaithlatu tur te tan malsawmna a lo nih theih nan hlai ka unau hnenah pawh hian inpuang chhuak leh turin Lal Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Le ah Bible chang pakhat chhiar ka duh a, chu chu kan chhiar dawn a ni. Chanchin tha Zohana ziak bung 60 chang 25 na ka chhiar anga a remchana kan tawp mai dawn nia. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Thupuiah khan khawvel hnehna tih a ni a, a remchang lai kan tawh mai dawn e, chang tawi te kan chhiar ang e. Chanchin tha Zohana ziak bung 60 chang 25 na. Chung chu a thaw in hnenah ka sawi thin a, in hnenah, in hnenah, in hnenah phen pehhelna sawi tawh lovin chiang takin Pa thu ka hrilh hun che u a, a lo thlen dawn, a lo a lo thleng dawn. Chumi nia chuan nangni nang nangniin ka hmingin in dil anga keiin in keiin keiin in tan Pa hnenah ka dil sak ang ka dil sak ang ka ti lo va ka ti lo va ka ti lo va Pa ngei chuan a hmangaih si che u a tih thleng ni sela kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan malmi sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Enge ning aw tih ka ngaihtuah pa in a hmangaih si chua pa hian min va hmangaih em tih kha thupuiah hman ka duh a ni. Helai tui khawvel a awm laia Lal Isua thusawi a ni a, chutiang chuan hmangaih ni a hlu em em mai a, mahse hmangaihna lu tak khi pa hmangaihna hi kan hrethiam lo thin a ni. Mizo te a peng chuan Kristian kan ti a, Kristian in kan lungawi a Pathian kawng zawh tak tak leh Lalpa tan insarh hrang thei khawp a nun in volunteer hi kan tam lo a ni. Covid avangin kan buai em em mai a, Pa nena min tawngtai sak leh min dil sak hi Lal Isu Krista maw a ni lo a, kan maw a ni. Kan dil anga Pa hmangaihna chuan min min pe ang. Chutiang che chuan a thaw in an hnenah khan a sawi a, Pa in a hmangaih si chu a ti thlawk mai a ni. Pa chu amah a ni a, Lal leh Chhandamtu chu amah a ni. Keimah awm reng ru, kei pawh nangmah ni ka awm reng ang, kei grape hrui ka ni, nangni a peng teh in ni, a ti nei tawh. Mahse grape hrui, grape Lal Isua peng, Lal Isua zar a awm hi kan hre em ni aw ti tur kawp hian kan nun hi a kal nasa tawh em em a ni. Sual hian min bei nasa em em a, kan thalai te nun te kan thlir thin a, chu kan thalai tam tak a phone chanchin hre em em, a internet chanchin hre em em, Pathian thu sawi tur hre miah lo hi zuk tam khawp mai. A mak ka ti em em chu, tawngtai tura ka han sawm te hian kei chu ka kal thei lo a, che thei lo ka ni a, che thei lo chuin ka sawm a, ka mahse then chuan min nuih thin. A then chuan an peih lo thu ten min chang a, a then chuan a vote em mai. Mahse Lalpa in a kinah chuan kan lama chhawn anga, Lalpa tana hun leh ni ka pek loh rah hi kan la seng ngei ngei anga bukin kan awm dawn a ni. Bukin kan kan tlin min buking loh vei chuan a pawi hle ang. Lalpa ka va hre lo ve, aw ka sawm thin che rawh, ka meeting ka sawm thin che a, kha damdawiin awm lai te pawh khan a wheelchair thu chung khan a lo sawm thin chu a la ti mai thei ni, a la thleng ngei ngei ang. Bible hian min zirtir chu engte tih khawvelah hian ringtute hlau leh thlapar awm turin Lalpan min fuih miah lo ni Bible kan chhiar chuan thlamuang takin awm ru khawvel keiin khawvel ka ngam ta Lal Isua thusawi hi a lo thleng dik zel a Pa min hmangaihna chuan min la um zui zel a a hmangaihna chuan amah kan vah bosan leh a duh lo zawng kan lo awmna chu haiderin hmangaihna in min nun sak thin a ni. Enge Mizo min hmangaihna kan tih chuan ram dangah chuan Kawvika vai mi sing tel sang tel an thi tur kan state thenawm lukah pawh Mizoramah chuan Pathian khawihna zarah mi pakua nun chan kan awm a. A bak chu Lalpa venhimna changin damlo te pawh Kovik vei te pawh Lalpa a kan tawngtaina lah chu sengin a awm a, damlo ten damna an chang thin engvang nge? Kan that vang ni loin Pathian mite tawngtai vanga dam kan ni tih kan inhriam. Pathian beiseitute vai Mizoram hi Mizoram tih thil la awm mai mai a ni. Lalpa ring taka nghet taka vuan tlattute vang hian nang leh kei kan la him a ni tih kan inngaihtuah ve ang em le? Zainah hian Pathian thu chu huai taka sawi hi a ngaiin ka hria. Dawihzep leh mi min fak rawh se tia sawi hi kei chu ka tum lo. Lalpa min pek te Lalpa ram pual tur min chu ka puang mai thin. Bible chu entia tih kha sual a pun tur thu te mahni chanchin thar kan en a khaw dangah ning ka hria a tah chuan a A nupui kha a that a, nghawng kha tan chhum ringawt mai ni. Mahni kan hria kan khawchhak lamah ba khita Burma ramah lamah te pawh khan a nih kha tru lu an tan chhum hmawk mai kha. Khatiang chanchin tha lo khan min deng min deng a, Setana hian kan rilru hi maw lak pen a tum a, social network hmang ten kan nun te min khawih chhia tru. Bible ke peih si lo maw? Tunah erawh chuan mihring kan zalen lo em em tawh mai a. Zalen kan zalen lutuk zawk nge ni tih kan tiang. Kan zalen lutuk a Pathian chibei kan buk thei lo nge ni? Coffee ka lo let mah khan turaw zalen tin Pathian chibei kan buk thin a kan tawngtai thin bia kan lam thin turaw nuam turu Christmas te. Mahse Christmas pawh tun ko a kum kal ta chuan kan mang thei ta tlat lo. Zalen lo takin Lalpa biak dawn pawh nei lei thei loin kan awm a, chutah chung chuti chumi chung pawh chuan Lalpa pawl chat a kan la nei chuang lo reng reng hi a mak ka ti. Lalpa beiseina kan la nei lo reng reng hi a pawi ka ti. Covid ai hian chuan maw kan Pathian tuin thil a ti thei zawk a ni. Coronavirus ai chuan kan Pathian thu a thu zawk a ni. Lalpa thlarau chu nangmah seng lut la, Lalpa thisen chu nangmah fan thin Lalpa inpe la, engtia tih kha Lalpa hming la piang chu chhan min awm ang a va ropui em. Bible hian thlamuana tur lir mai min puah min kawhhmuh a, engtia tih kha Bible chuan kan chuan Deuteronomy ah te Exodus ah chuan ka thupek leh ka dan te inzawm chuan Aigupta chu hria len kei chu a leng tawp lovang. Lalpa tui Mizoram leh Kristian keini intih ten kan zawm chuan ram dangah hri leng mahse kan ramah a leng lovang. Chu chu Lalpa thutiam a ni tlat mai. Mahse Lalpa thutiam hi maw kan awm mai mai tir a kan chet kan chet tir duh lo va. Kan tawngtai kan tawngtai liam puat a, tawngtai awmze nei lo ten kan tawngtai thin hi ka hria tam tak chu. Kan tawngtai pawh tam tak chuan kan ring lo thin turu. Tawngtain emaw awmzia a nia, tawngtai a lu em em a, a chan chuan kei pawh ka ni ve thin. Pathian nen ka intawh tak tak hma khan chu maw ka tawngtai liam puat thin. Hei inchung te pawh an thleng loin ka hre thin a maw ka tawngtai hian a chang hian chuan. Mahse Lalpa nen kan inpawl a kan inzawm tak tak chuan tawngtai na ka nei an maw a thlawk vang vangin ka hre thin. Khitah khian han kal chho hian ka hre thin a ni. In ni ve thin em? Chutiang chuan Lalpa kan lo chuan ngaihzawng kan lo nei nih pawn Lalpa nen a lo nei thei khawp mai. Ka nei ka tihna ni miah lo nia aw, ka nei miah lo nia. Lalpa nen hian chhungkua pawh kan kaihhruai chu a nuam thin a. Vawikhat chu thiante nen hian chaw kan ei khawm dawn a, ka dam that lai ni a. Tah chuan tawngtai kan rawt leh tlat ta thianpa hi. Thianpa ho Tun chu chu tun te chu i enge i enge ti e kan en lo ve a e enge nuam takin zalen tih kan hmang anga i enge i intibuai chuang si loin i open in a ti ni a chu pawh chu ni reng reng se kan tawngtai chu tha lawm ka la ti ta ta la. A hun lo e mai thianpa min ti leh a, a hunah pawh hun lo pawh thu chu thil ru ti nih kha mawle ka ti leh a, kan tawngtai in ka ti a, kan tawngtai ve leh ta pawp ta a. Khang ka tawngtai a kan thiannu pakhat chi a zu hi lo hri leh kerh kerh mai a, lehlamah hian Christmas dawn kha a nia. An thliah a, an kerh kerh mai an in a tui hmel hlawm bawk sia. Pakhat khan hmeichhe pakhat kan thiannu ve hian a ni ti ve la min ti a, a ka ti lo mai ang ngawi rawh ka ti, i va pa lo ve min ti a, a thiannu kan pa lo leh phawt mai nge aw tum tun chu, zuin hi pa na pawh ning ka hre lo va ka ti a, ka pa lo tluan chhuak zel a, ka inchhir lo khawp mai. Tichuan vek kha chu kan kal leh a, kan leng leh kan thianten a Merizuna an tia beach a kha a hming kha an lo Merizuna ka lo hre ve si lo a. Nang pawisa thaw rawh min tia ka nei hlei nei em ka ti 15 tal an tia a ani chuan ka ti enge kan lei dawn ka ti a Merizuna an tia a va mak ve chutiang chu awm ami ka tia ka hre ngai si lo a. Tah pawh chuan an fawp liam liam a an an ui a rim chhe mai ka kalsawn teh u ka ti. Thil tha i hre lo em ei min ti. Chu pawh chuan ka ti lo leh a, ka pa lo tluang leh zel a, ka la inchhir lo khawp mai. Zainan Lalpa tan a nih chuan Lalpa thu hrilh avangin Pathian tui sawi vang hil chu maw kan vawhlum dawn che ni min ti se a pawi ka ti miah lo. Mahse ka lei taksa kei zawng dawi lo zuna uai tanin ka phal lo a, Setana sawisak nan leh Pathian chenna tur tihbawl banin ka duh lo a ni. Chu chu Lalpan khawvel a ngam tawh thlamuang taka thuhril tur kan nihna chu a lo ni. Amah chu ka ngaihtuah thin a, he khawvelah hian Pa hmangaihna te, Lal Isua Krista hmangaihna te hrefiah thiam tur hian keimahni kan pen chhuah ngai a ni. Ka thin a, Lalpa chang hian chuan ka ti thin. Mahse Lalpa minga minute rei lo te ka thut thiam. Lalpa i ka tan hian a lawm thin a ni tih ka ngaihtuah thin. Khitah pawh a chang chuan a uatah an tawngtai mai rawh, khutah chapela chhuk chhuk ngai mite pawh min ti fo thin. Mahse Lalpa tan ka kal ve ngai, Lalpa pawh a duh chuan van tanga min ngaidam thei lawm turu. Engvai nge leh khan lo kal, a hmangaihna chu fak tlakin a lantir a. Lalpa kan hmangaih chu kan che ziain kan lantir tur a rawn lawm ni. Ringtute hi kal thei tam tak helai hmun lo thleng peih lo an awm lai a, kal thei lo chu ka thleng thei Lalpa'n kal chak ram min pe ka lawm thin. Lalpa lam lian chu ka sial thin a, mi bula ka sawi ngam lo che tah chuan zalen takin ka sawi thei a, mi hnena ka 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 sawi chhuah ngam loh te zalen takin Lalpa hnen ka thlen thin a ni. Chu ka thlen chu Lalpa'n min ngaihthlak sak a, he hospital kum 70 ka awm chhung hian helai kan chapel hi ka la luah lum ve char char a, Tun hi he chapel ah hian tun kum nen hian tun kum i dam te rawng ka bawl chhuak thei chuan ka kum nga rawng bawl tur an lo ni ta reng mai. Chutiang ti thei lo chu tam tak an awm a, beiseina natna avanga beiseina nei tawh lo beidawng te pawn ah he ka taksa atanga beiseina an hmuh theih nan tiin ka inhlan thin. Mahni lawkah pawh khan ka sawi tawh a, kan sawi leh pek anga Lalpa ropuina ni sela thi mai tur thi tep tawh a thi te chhe vek tawh a, Pathian pawh beisei chang hre tawh lo. Tah chuan ka inkhawm thin hi, heta ka tawngtai thin hi hria, min tawngtai teh. I nun ang hi ka duh ve ni a ti a, kan tawngtai kan inkawm Pathian thu ka hrilh a. A tawpah chuan ka tur lui dawn lo che, Lalpa hnenah inhlan rawh, hun tam i nei lo maithei ka hre lo a, inhlan rawh ka ti a. Tah chuan a mak khawp mai. Ka tih zan chuan zan hnihnaah chuan amah ngei chu a tawngtai Lalpa nih a inhlan a, a inhlan atanga nilina a boral ta a ni. Chutiang dinhmunah chuan tam tak an keini chu kan la dam a ni turu. Lalpa kan la chawimawi thei kan kut leh kan ke la tha a, kan mitte la tha a, eng tih nan nge kan hman thin? Kan beng te eng ngaihthlak nan nge kan hman thin? Mahni pakhat chu Thanthu hi lo ngaithla a, pasal tha te chanchin hi lo ngaithla tui khawp mai a. Engatia an nun hetiang ngawt thi ngaithla Pathian thu aw nun a ti hlim ve lo. Nun hlimna tur hi kan zawng a khang khan nun hlimna tak tak min thlen lo a tru. Nun hlimna tak tak min thlen tu chu Lalpa hi ni a, min ti chak tu chuan engkim ka ti thei a ni. Min ti chak tu engkim ka thei dam lo chung pawn Lalpa nih chu a lawm thin a, kei pawh zeipui ka tawk a, natna khumah ka awm a, che thei lo zun siak reng ngai ka nia, engvei ka la hlim a Pathian tu ka sawi thin, engvei ka taksa chu a la chak thin, Lalpa ka beiseina vang a ni. Beisei lo ila ka thi daih tawh ang a, min vui lem ka tawih ral fek tawh ang. Doctor te pawh hian Gauhati Doctor Julie min refer a ai new new Gauhati a kal turin mahse vawi thleng kha Gauhati ka kal thei lo mahse maw Calvary Doctor Lal Isua Krista engtik nia maw chuan dawngte a la ti dam anga dawngte a hrawm a zawhna chanchin ka rawngbawlna tur nakinah helai damdawi ka awm chhung ka rawngbawlna harsa chung chunga tap chunga rawn ka bawl thin tih nakinah mi tam tak mah ka la sawi anga mi tam ten Lalpa an la hmu dawn a ni. Chumi tan chuan Lalpan min buatsaih ka ngai. Ka lo dam lo dam chung a hul cher a thu tura Lalpan min ti nih chuan Amen ka pe ang. Lawm tur ka ni a, vui tur ka ni lo. Lalpan ka tana tha tur, a tu leh tha ti chuan a min enkawltu nupui te pawh tha tak min la pe ang rem a ti nih chuan a ti lo nih pawn Lalpan ka chunga rem a ro a ruat dan leh ro a rel dan dan ah hian kei chuan Amen ka pe dawn a ni. Chuvang chuan nangni pawh damlo kan nih emaw, awmpuitu kan nih emaw, natna vei, khirkhan datna khuma lo mu i nih pawn Lalpa chu zawt la, i awm dan kha enge Lalpa ka tawrh chhan, ka nat chhan min hrilh la, i ropuina tu nih chu i thuang zenin ka chuan thleng rawh se lo ti la, khawvel hnehtu i ni ang. Tah chuan Lalpan ropuina a chang a, i nun chu a lo puitling ang a, siam therin awm ang a, hnehna i chang ang a. He khawvel thil, buai leh harsa no thleng karah pawh Lalpan a tawlh tum leh a tiangin a thlamuan dawn che a ni. Lalpa thlamuan thei turin Krista rawn pan ve la, vak bo tawh lovin a hmangaih aw nem nghakin Lal Isua hnenah lo kal ang che. Engvain mi tam tak an dam, nula thianghlim sawmte pawh kha An inrin loh avang khan, an inrin loh khan mo neitu lo kal thut a, an khawnvar te chu a zo sia midang panga hne an dil a, in tan leh kan tan daih lo a ti a nih kha. Chuvang chuan Lalpa inting a lo kal dawn, kan dam tha reng amaw kan ti a ni, kan thi thut thei. Kan nunna chhum rei lo te langa ral leh ang nun kan neih lai hian inring rengin huaisan takin Lalpa tan i ding nghet zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ange. Lalpa i thu tawi te kan ti rik tak te leh a lo thlirtu leh ngaithlatu tan malsawmna lo ni sela, hlawkpuina an neih theih nan mal min sawmsak ang che. Kan hnenah awm min tiam a, kan hnenah awm la, i thlamuana chuan Lalpa min hliah khuh tlat la. Nangmah nena leng dun a, nangmah nena dam chhung hi kan chhiar thiam theihna tur a ni Lalpa. Fina thinlung kan e, Setanan min bumna tur kawng tinreng lakah min venghim la, nangmah min chenchilh tlat la, i hnathawh ropui tak chu hmutu hretu kan nih theuh theihna tura dawngsawng thiam thei tun Lalpa min tanpui ang che. Miten nangmah an fak lo che pawha nangmah chawimawi nangmah min tan tlat tu ni zel thei tun kan zain khawngaih ten Lalpa min siam thar ang che tiin i khawngaihna Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.